pavalai san trajet zone hi building sa ṭhin ania a hnuaiah mi tam tak thokin mi thinnel tak ani bik lova nupui hnunung zawk nen fanu duam tak isabeli nein a fanu birthday chu hlim le lawm takin an lawma nupui analisai pon duat ve le in zone te chungah hi khosa ve theih panga yang kha an nia chutia hlim le lawm taka an fanu birthday an lawm lai chuan zone chu nupui hlui chu an ron kholin an fapa damdoya wanga police lamin an ron man thu chu a ron hril ta ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo sham ang u Silvi chuan a pasal hlui zone nena chuan a fapa an mandan hrilin zone fapa Jason chuan a thiampa video call in a bia a thiampa chuan damdoi kan ron thon chenga min lo kol that sak ta che dollar sang ni I hlo don ye tia hrilin Jason chuan angam lo thu in a lo changa a thiampa chuan I thian nu amanda in en rui tur in nei reng theidon alom tia hrilin Jason chuan damdoi chu ruyatan kadu ni masela kolavor em chu kangam lo tia changin anu chu aron hoa khol chu titop ngalin hlo neya damdoi lo kol chu angam lo ani atu kania Jason chu a thiampa crack chuan damdoi chu ron thonin Jason chuan hlau chungin alo la a room lama kenglutin damdoi chu an honga tracking device au mawang chuan talbuai ngalin FBI ho chuan an ron zima Jason a chu damdoi tolru anga pu ni in an manzui ta ani John ale Silvi chuan an fapa chu vamu in John ponti theih anei tlem viau maya Jason ukil nena chuan kan fapa hi engtin nge a chung thu an relang tia zotin ukil chuan federal crime ani wangin ti theih kan nei tlem viau wang kum tling lo ni ma se kum som chuang jail ta na chan saneya thei to pan chua chuan kum ni vela tan tho angai mai thei ti in John chu a hrila John chuan a fapa chu a thei anga lak chu atum ve bok Jason chu ro re lama in lanin kum som chung tang tura shrem mania anu le paril ru chu ha ve hle in anu kil chuan kum ni tang turin kan dil chenga idam doi vor pui kot lama isoi chuan kum khat nuwa probation in ichuak theyang tia hrilin Jason chuan thian tuma anei lo thu in achanga a thiampa crack a po chu an man ngala wangin Jason chuan han puan le tur chuang anei lo bok John chuan a fapa chu jail tang tur chuan a khongai viau maya an chena khopuya damdoi tol rutu an ho tu ber chu zon chua police ne na pek chu aril ruka a fapa zalen nan damdoi zuar ho chu chuya police ne na hlan mai aril ruka amamo phurnan trak lian tak lein ri hlowa sum dong ho chu ti chiat vek duhna thinlung aputa ani John chuan prosecutor thazet joana I chu vamu in a fapa chungchang chu a hril veka ri hlowa sumdong thrim police lamin an man theinan puya a fapa chu zalen tir atum bok John chuan a fapa chu vamu in Jason chuan min ngai sak ngai lova kanu nen in kero te a chengin nangni chu in zau puya in chenga tuna taka minor ngai sak deranga hleinem ti in an hrila John chuan a fapa chu ngai dam dilin Jason po chuan thatakina ngai dam thu chu a hrila damdoi zuar hriat a nei lo thu hrilin a pa po chuan a ringa a thil tumte hrilin a fapa chu jail atanga lak chu atum ru ve khop mai John chuan drug dealer ho chu zon chu atumin kothlera chuan a vakuala camera hum rengin evidence atana chavel chu a record veka chutia atei lai chuan tlangwal hoklak ho chuan kuthlakin an soi sa hrepa police ron lang lo phaisela chuan John chu an soi sa hlum mayang ti hlo om khopin a sek zoi ve khop mai John chuan Joanna I khawa mule in damdoi gram zanga tam iman chuan ifapa kan chu thei mai theia sintia hrilin John chuan phurna thar anei le a ri lo zuar ho chu ama aina sa chuya tum le ta ani
John chuan rui lo zuar ho chu chui dan vak lovin a company a na thok ho file chu an zir chianga rui lo kai noya man an om to le to lo chuin Daniel chu kumsom ni pangalai dam doya wanga lungin tang to ani chu a re chu aka Daniel chu biaka apui na manga rui lo zuar ho chu chui chu atum le ta ani John chuan Daniel chu va mu in rui lo asum dong thin min zom puila dollar sing khat ka peng chetia so min Daniel chuan kumsom ni panga nuwa lungin atangin karon chuak vele a I company a thokin nun bul katrana kanupui fanaw hlata ka theih na na chu ka thok thei to lawang tia lo narin buaina lakata in thiar filim chu alo tuma John pon ti lui du big lovin Daniel hi atang rei boka apiang thar chiang khop mai Daniel chu ho in afapa le tlangwal hoklak ho in fiam chu mu in afapa chu ako ho nga la anupui vanesai chuan thataka lo bia in I lo ringot thi chung ko enkol nan chuan kan kham lo lam dau ani tia lo hrilin Daniel chu aril ruwa ha mel viau maya afapa chu a theiang to ka fuin thian sual kom lo tur chuan an hrila anupui fanaw enkol nan sum amamo na sat ema wang chuan John ta na tho mai chu aril ruk bok Daniel chuan John chu va mule in dam doi tor thin chu ka zon chu pui chenga dollar sing khat chu min pero ti in an hrila John po chuan lo rem ti in rui lo tor thin Daniel partner hlui malika chena muna chuan an vakala malika hna chuan ka thiam pakhat John an rui lo tol ve adwa sumanga ini tho pui duangem ti in an hrila malika chuan kalo mupotang tia changin John anen chuan anin muwa John chu silaya tinin company hlotling tak ineya enga tinge dam phallova sum doni du ti in rin hlel mel takin an zota John chuan leiba kanga ema wangin sum kamamo bela lawm tia changin thiam takin malika ril ru chu amina truck lian tak anei thu hrilin police lamin min rin dona wangin ka truck magin damdo in tol theyang tia hrilin malika nen chuan anin rema malika tho puyang chuan John chu a om don ta ani Daniel chuan John na ina ka tho sak che hi na lo om le hau tak tak ania dollar sing ni lai min pe ka nga yang tia hrilin John chuan sing khata kanin rem to kha a aya tam chu ka pe thei big lawang che tia changin Daniel po chuan ti vak ngai na a hre big lo ani John chuan prosecutor Joanna itsu va mu in malik anen anin biak na chu angai thak tira Joanna itsu malik kan man thei ani chuan ifapa chu tharuk nuwa aron chu kang tia hrilin John vil tur chuan agent kupar chu aruata ruilowa sumdong ho chu man vek an tumta ani John chuan anupui hne na ni chung vela zin bo tur thu hrilin afapatan ruilowa sumdong ho chu man antuma Daniel pon anupui hne na chuan a thil ti tur hrilin anupui chu azin ma in astra tut ve zuai ani John ale agent kupar chu in mu in John traka chuan tracking device da in John omna chin chu an thre thei dona John chuan malika boss ne na rui lo walak tumin malika tan na athok to dona John chuan a truck mangin malika rui lo tur chu Daniel an nen la in an zin chuak don ani John le Daniel chu zin chuakin an tumram chu an thlenga el topo naw te chu cement bag nen va mu in cement bag a chuan rui lo an da a an rui lo nen kirle tuma an omlai chuan malik naw te chu el topo naw te chu an ron kap thutin John te chu an tal buaina sawiel maya el topo hi an drug load ni in malik te boss ania John chu mel tharani wang chuan kap ngalin John te chu an tlan chuaka an rui lo nen chuan chuak thein el topo hi a film khur ve khop mai el topo chuan malika chu khola bia in imiron tirte ka ka tir na chan chu an rin tlak em hriat ka du wangani kha imiron tir John kha mai chana mu ka duang tia hrilin Daniel chuan malika chu a khola ruilo an nei thu hrilin in hmuna hmun tur chu a hrila an truck chu thak danglamin malik an man chuan John fapa chu tharuk nuwa azalen thei don ani John chuan agent kupar chu kholin an thil ti tumle damdoi malik an pek na hmun tur chu an hrila malik an manani chuan a fapa zalen thei donin Daniel chuan John chu silaya tinin tunge ibiak kha
buaina min hnuklut su ruihlawa sum don I du wang chawa pui chekani hitia hrilin John chuan anupuya biak thu in achanga thiam taka aril ruwa hne saka wang chuam police ho nen a ruka an tho ho na chu Daniela a hril du lova Daniela pon ring vele main malika chu aruk theyang ber mu an tumta ani agent ko para chuan sniper thabik ruain malika chu an lo chang renga malika an kalum huna zona fapa jason a chu zalen theidonin malik le zon te in biak na chu ngai thak ruk atum ve bok John chuan ruilo chu malik pe in malik chuan in na I tho that ema wangin kan boss ke ni aya thil ti theizok in amudu cheti in an rilla agent ko par chuan an trong lo hrevekin malika boss man chu an chak ema wangin malik chu an kap le du lova John chu hadanga fa pazalen nan tho tir an tum le ta ani John chu an ina ho in anupui analisa I chuan eng thil nge boipui ineya ti in an zota John chu an do hril reng chu thati to lovin afa palak chu anam police ho nen rihlawa sum dong ho man tuma an boi thu chu an hrila anupui chuan I fapa chu ingai sak hle mai kan fanu hi ni veta se ingai sak veang em tia zotin John chu an tu nang chi hian ka tiang tia changin anupui chu alung oilu tuk bik lo ti a hreve bok John chu ade chen ku parle joana I chu va mu in eng wangin nge malik kha in kalo kanin remna angin in thok don lo em ni ti in a thin rim viau maya agent ku par chu malik te boss kha man na chance nang ma awangin kan neya chu wang chuan kan kap theilo ani tia hrilin John chuan hadang anei le don ni in alangta John chu anupui hlui silvi chuan on callin police station amin ron muroti in ashrila John chuan pan ngali na ma zui tu anom ti chu Daniela chuan a hria John chuan anupui chu vamu in kan fapa Jason kha jail tang dangin an soi sati in aril ru a ha thu chu an hrila John chuan a theiang to ka hnemin a fapa zalen na ata malik boss el topo chu rang taka man aduwa a fapa chu el topo man ruala chungah turin agent ku parte chu in rem na siam pui atum le ta ani Daniela chuan John chu ron mu in police ho nen enge in ti tia zotin John chuan a thil ti chu a hrila Daniela chu hlau thong hle in police kan tho puya wangin kanupui fanau te din hun hlo oma ida malikana hriat chu min thadu mayang tia hrilin anupui le fapa chu bibori turin a hrila Daniela chu atal boi tran khop mai John chuan malika chu va mu in malik chuan kan lo ngak che alom kan boss el topo ana mudu che tia hrilin el topo mutur chuan an vakala el topo chuan I thiampa Daniela tel lovin ka poisa Mexico lama min phur sakang tia hrilin John chuan hadang anei le don ani John chuan Joanna ile agent ku par chu va mu in malik te boss chu el topo ani thu soin agent ku par chuan el topo nang ma awanga kan man thei chuan ifapa chu kan man rualina chungah lang tia hrilin John chu tho ho puya an som le a John po chuan lo rem ti in el topo chu man an tum le don ta ani John chuan a fapa chu va mu in reilova I chuak thei to ang tia hnemin a fapa tan chuan eng kim a huam thu an hrila Jason chuan a pa chunga rin na a ngat ve bok John chuan Daniela chu va mu in malik te chunga an thil ti tum chu a hril veka Daniela pona thopui zel tur thu hrilin John chuan in vena silai aleya el topo poisa chu Mexico lama phurlu atum ta ani John chuan el topo poisa dana mun chu va thlengin poisa chu aphur chu aka Daniela chuan malik te chu en thla in el topo number chu a hre chuak theya malik le anau te chu thatin el topo chu a na chin an hre thei to don ani el topo nau te chuan John ni na chu hre chuakin a fapa zalen nan el topo phiaru tu ti chu an hria a an boss chu hril ngalin el topo chuan thaturin thu a peya John chu tha an tum ta ani Daniela chuan el topo number chu John thonin John chuan agent ku parte a hril ngal vata el topo chu man chuang nge an tum ve bok agent ko parnau te chuan John chu va chan manin el topo in chu an vadapa el topo chu lo lovin a len na hmuna an man chuaka John chunga chuan Joanna I te chu lom hle in John fapa po chu an chu ngala Daniela po chu dollar nuai khat pe in John chuan a fapa chu a chan chuak thei ta ani